CTV Damchhan Isua nen ni sawmpariatna kan lo thleng leh ta a, zing khawvar nuam tak mai kan lo thleng leh ta a, a thente chu zing tawngtai inkhawm kan bang tawh ang a, in lam te pawh kan thleng tawh a ni thei a, a thente chu kan harh chiah pawh a ni thei a ni. Tukin zingah hian CTV chuan ni nuam tak hmang turin duhsakna kan hlan che a, chuvangin vawiinah chuan Pathianin chawlhna, hahdamna, thlamuanna min tiam thu kha tukin zingah chuan chumi thu hmang chuan kan lo nghak reng che a ni. Pathian awmna reng rengah hian Pathian chenchilhna hmunah chuan thlamuanna, chawlhna awm a ni tih hi tukin zingah kan han sawi hmasa duh a. Engvangin nge chu chu kan sawi ngam kan tih chuan Bible-ah khan kan en ang a. Exodus bung 33 chang 14 ah chuan ti hian a inziak a, Tin, ani chuan inzingah ka tel ve zel ang a, tichuan ka chawlh tir ang che u, a ti a. Helai thu hi a van pawimawh tak em, inzingah ka tel ve zel ang a ti. Chuvang chuan Pathian hi khawi hmunah awm kan tih chuan i awmna hmun apiangah a awm dawn tihna a ni ta. Tuna kan Bible chhiar tak ang khan Pathian awmna ah chuan chawlhna a awm tihna a ni ta a ni. Chuvang chuan khawi hmunah pawh awm ila, eng dinhmunah pawh awm ila, Pathian hi keimahni ah awm tih kan hriatna khan chawlhna min chawlhna a awm a ni tih kha a chiang em em ta a ni. Mahse chutak keimahni zawkina kan mamawh zawka chu Pathianah zawk kan va in nghah a, Pathian zawk hi keimahnia a awm reng a ni tih kan rin kha a pawimawh ta thung ta a ni. Chuvangin vawiinah hian he khawvelah chuan kan dinhmun te, kan chhungkaw dinhmun te, kan chhungkua ina vawinia kan tawh mek te pawh a zir lo ni maithei. Mahse, chu harsatna dinhmuna kan din lai tak chuan he Pathian thu te hi hman tangkai tur a ni dawn lo mi tih kha tukin zingah kan sawi tar leh duh a. Chu harsatna i tawh mek lai chuan tuna Bible kan chhiar atang khan in zingah ka awm reng ang titu kha Pathian a nih avangin tun harsatna i dinhmuna in din lai mek te, ka din lai mek te, beidawnga ka awm mek lai hian Pathian hian chawlhna min lo tiam daih tawh tih hriatna khan vawiinah hian Pathian hi i hnenah a awm reng a ni tih hriat chuan amah innghat la, chu chuan chawlhna leh thlamuanna a thlen ang che tih hi Pathian thutiam a nih miau avangin vawiin i hun hmanah pawh Pathian nena hun hman thar leh turte inhlan thar leh turin CTV chhungkua chuan duhsakna kan hlan vek a che u. Pathian hmah kunin i lo tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, kan hnena awm reng i lo tiam a. Chu kan hnena i awm rengna chuan thlamuanna a lo ken tel avangin vawinia hian nangmah avanga kan thlamuan avangin lawmthu kan lo sawi e. Vawiinah hian chu thlamuanna nei thei tur chuan nangmah kan rin che a ngai a, nangmah ring thei turin min pui la, nangmah kan rin che avanga thlamuanna kan nei ni tih hre reng thei turin min pui ang che. Vawiinah hian kan thinlung leh ngaihtuahna te nangma lamah min hip sak la, nangma innghat tam thei turin min pui ang che. Isua hmingin kan dil e. Amen.